Zirlai hmasa lamah khan Kohhran siam thatna kawnga sul sutu pahnih Martin Luthera leh John Calvin-a te chanchin kan lo zir tawh a. Vawiinah hian kan zir tur chu Dietrich Bonhoeffer-a chanchin a ni thung dawn a ni. An sawi ta ang khan vawiinah hian German rama Adolf Hitler-a rorel hun lai rawngbawltu huaisen tak Bonhoeffer-a chanchin kan zir dawn a. A chanchin atang hian Kohhran leh ringtuten dik lohna leh sual hmachhawn tura kan mawhphurhna te zir chhuah kan tum dawn a ni. Bonhoeffer hi February nili sangha zakua parukah German rama Breslau khua pianga a pa Karl Bonhoeffer-a hi rilru lam doctor a ni a, a nu Paula Bonhoeffer-i erawh chu zirtirtu a ni. Chhungkua pangai leh chhungkua hung tak atanga seilian a ni a, zirna kawngah pawh zirna tha ah te kalin a zirna kawng pawh tluang hle a ni. Pathian thu lama doctor niin kum sangha zakua 28 atanga sangha zakua 30 inkar khan Spain rama Barcelona khuaa German tawng hmang Kohhran enkawlin pastor hna a thawk a. Hemi hnu hian America rama Union Theological Seminary, New York-ah a zir leh a. Heta zir chhung hian Kohhran in pumkhatna lam te, vun rawng leh hnam hrang ni avangin hnuaichhiahna lam te nasa takin a vei a, chu chuan a Pathian thu thlir dan pawh a ti danglam nasa hle a ni. Bonhoeffer hi Pathian thu thiam leh pastor tha tak a ni a, a hun lai hi German-a dictator lar tak Adolf Hitler-a thuneihna chan vek hun lai kha a ni a. Hitler-a khan Europe rama Aryan thlah te Zinga mingo ho chung nunna kha nasa takin a sawi uar a, Aryan ho thlah ni ve lo te chu hnam hnuai hnungah a ngai hial a ni. Europe rama Juda te phei chu a pawl din Nazi hmangin tih chi mih vek a tum a, chutiang chu nasa takin hma a la a. Bible a kan hmuh angin Juda te hi Sema thlah, Semitic tribe, tih an ni a, Hitler-a khan Sema thlah te kha huatna nasa tak neiin chu chu German mipuite rilruah pawh nasa takin chu huatna chu tuah a. Hemi avang hian rawngbawltu leh Kohhran mipui zingah pawh Juda mi tam tak huatna a lo lian a. Chutiang a nih avang chuan Kohhran mi te zingah pawh Juda mi an nih avanga hnawhchhuah hial tawk te an awm ta hial a ni. Hetiang chi inthliarna tha lo tak avang hian Juda mi tam tak chu hmun hrang hrangah tangin mankhawmin an awm a. Tan in an tan an siam bik concentration camp an tia an dah lut a, Juda mi maktaduai ruk chuang chu tihhlum an ni a, boruak rimchhia hmanga tihhlum an ni. He insuahna rapthlak tak mai hi Holocaust tih a ni a, vawiin thleng hian Juda te chuan Nazi ten an tihhlum mi maktaduai ruk te tan hian suhna hun an la hmang thin a ni. Bonhoeffer hian chinthliarna tha lo tak thleng hi nasa takin a do dal a, dik niin a ngai thei lo a. German rama Evangelical Kohhrana rawngbawlpuite nen pawh an inhmuh thiam loh phah a, hei vang hian Kohhran thar Confessing Church a din phah ta hial a ni. Bonhoeffer-a chuan Kohhran chu Kohhran a nih theihna awmchhun chu midangte tana nun leh mihringpui hnuai chhiahna tuarte tanpui leh an rawngbawlsak hi a ni tiin a sawi thin a ni. A hun laia Kohhran hialin a mihringpui Juda-te rapthlak taka suatu Hitler a thlawp a thlawp thei kha mak ka ti hle a. Kum sangha zakua 33 a Bonhoeffer-a thuziak lar tak Kohhran leh Juda-te zawhna tihah chuan chiang takin sawrkar dik lohna dodal nana Kohhran tih tur pathum a tarlang a. Chungte chu pakhatnaah chuan sawrkar chu a dik lo a nih chuan Kohhranin a dodal tur a ni. Tin a pahnihnaah chuan sawrkarin dik lo taka mi a rah beh te thlavang hauh turin Kohhran chu a tuartute lamah a tang tur a ni. Tin a pathumnaah chuan tawlailir kein mi a chil mek te khawngaih chu a tawk mai lo va, chu tawlailir chuan mi a chil zel lohna tura tih tawp chu Kohhran tih tur a ni tih tein a sawi a ni. Bonhoeffer-a chuan a theihna hmun apiangah German rama Hitler-a thil tih dan leh Nazi te chet dan chu nasa taka dodalin a au chhuahpui reng a. Europe leh America rama Protestant Kohhran hruaitute intawhkhawmna hmunah te a sawi a, tin Bulgaria rama Sofia khua inkhawmpui an neihna hmunah te chipchiar takin chung Nazi te thil tih dan te a sawi chhuak a. London-a German tawng hmang Kohhran tam taka pastor niin Nazi ho chet dan leh Juda te chunga an tih dik loh zia te huaisen takin a tlangau pui thin a ni. Tin, Juda ten Germany a ruk an chhuahsan theih nan tanpuitu-ah a tang bawk a, Hitler-a paihthlak duh pawl a tawpah phei chuan a zawm ta hial a ni. Tichuan, Hitler-a leh a sipai enthlatu pawl an tih Gestapo ten an man a, tan in an khung a. Tichuan, April ni kua 1945 khan kum 34 mi chauh niin an khaihlum ta a ni. Pathian ringtute leh Kohhran hian dik lo taka innek chiamna karah hian kan dinna kan tih chian a tul tak zet a, pawimawh tak zet a. Bonhoeffer-a chuan a zui Lal Isua avangin dikna tan tlat avangin thihna rapthlak tak chu a tuar a, khaihlum hial a tawk ta a ni. Khati zawng kha vawiina kan zir lai a ni a, kan thuvawn hi Thupuan buk hnih chang 30 a ni a kan chhiar ang e. Thih thlengin rinawmin lo awm rawh tichuan nunna lal lukhum ka pe ang che. Kan zirlai zir tak te Lalpan kan zat ah malmin sawm chho rawh se. Amen.